tha tek tek hle. A tha hmel e. Ok, i lak fiah nelh nawlh bawk e. Ok, ok. Le, ka la, ok. Pu duh le, ringtu kan nih angin tawngtaina tawi tak kan nei lawk nge aw. Khawngaihtu Lalpa kan Pathian hei zainah I fapa Pu Lalduhawma, kan Zoram mipui zawng zawng te tana kan beisei tak mai zainah a biang biakna hun tha min pe a. Ama atang hian Lalpa Mizoram khawvel tena Lalpa thawvenna leh Lalpa zalenna, Lalpa Nangmah kal tlanga a tawngkam leh a ka atanga Lalpa thu ropui tak kan beisei ang ngei chu zainah hian min hriattir ngei turin i khawngaihkunna kunungah Isua Krista hming ka rawn hlan e. Amen. Le. Oh, I forget the little over there. Le pu dum pu duh hei a lawmawm khawp mai zaina hun i hun tha tak mai min rawn pe a zainah hian eh i tawngkam ngaithlatu tur zawng zawng te hi Mizoram chauh ni lovin helai a thlang ber kan han chhiar ta ila Norway Australia, Denmark, New Zealand, Canada, USA, Germany chung zawng zawnga chu chu kan Mizo te a hlawp a hlawm deuh a in leh lo nei a mahni in leh lo nei a kan awmna kan awm tam deuh na a ni a chu chu ka han hrilh hre duh lawk che a zainah hian a pawimawh em em a ih Mizoram pawn lama Mizo tena kan rawn thlir let dan che ah hian zainah hian ih thu zawh tur che pali sei tak zawh kan zawh zawh tur chu tam question chu tam viau na mahse pali te chauh kan han thlang chhuak a chu chu a pali te chu zawhna ka rawn siam anga a chhanna lam erawh chu nangmahna tul tha i tih ang ang a sei tawk leh i famkim i tih ang theng tawka min chhan sak turin i hun i neih dan leh i inpek dan ang zir zelin kha kha min chhan sak la A pawi miah lo. Zawhna le a lawmawm hle mai. Zawhna pakhatna Zawhna pakhatna Hei zainah hian thlirtute zawng zawng i Pu Lalduhawma Mizorama kan LM kan mla zahawm tak mai chu ti hian Lalpan ropui tak maiin i Serchhip by by election Serchhip constituency Constitution awi ka hal ah hi bal atangin heti hian ropui takin Lalpan a rawn la chhuak a, tah chuan Zainah hian keini lam chu zan kan ti zel mai dawn aw pu duh nangni lam zing lam a ni ang a, aw keini hi aw zan dar 11 a ni a. Zan dar 11 min 15 pel avangin zan kan ti mai ang Keini ah hian zing dar riat leh mek 40 a ni. Tah chuan aw he lama European lam rama kan zo hnahthlak awm zawng zawng tena kan han hriat atana Pu Duha kan zawh duh chu Pu Duha hi Tun tuma Serchhip ama bial atangin ti hian Lalpan ropui takin a rawn la chhuak a, chu Mizoram atang chuan Mizoram pawn lam out of Mizoram a Mizote chengte zawng zawngin a kan beisei ang leh kan lo thlir ang thap hian he 2023 ah hian Pu Duai hi tling CM atan hian tling thei tling tur hian kan lo beisei kan lo beisei a, kan lo thlir thap a, chumi zawnah chuan Pu Duha hian amah ama zawnah a inring ve em tih zawhna a nih vangin chumi zawnah chuan Pu Duh engtin nge i inring em tih kha zawhna a nih chu. Aw. A hmasain hetiang hun lawmawm tak mai Europe ram. Ram pasarih tena in rawn buatsaih hi lawmthu ka sawi phawt a. Tin, inthlan lai khan sum leh pai thahnem tawk tak te min rawn pe a, tin ralkhat atangin telephone hmang tein min rawn campaign pui nasa em em a, lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Nia, Sanghnih leh 23 ah hian inthlanpui nei leh tur kan ni a Mizoramah chuan. Chutah chuan party dinhmun hi an en ta ila. 2018 inthlanah khan Congress party pathumna an ni a, chumi hnuah AMC inthlan kan nei leh a, pathumna an ni leh a. Tun by-election ah khan pathumna an nih mai bakah an vote hmuh hmasa kha a zat ve dawn laiin an phak ta lo va, an hnung tawlh nasa hle mai a. A Pathian hian Mizoramah Congress Party hi hun rei tak a hmanrua tan a lo hmang tawh thin a, party ropui tak an ni a, thil tam tak min hnutchhiah a. Tunah erawh hi chuan an hun hi a zo ve dawn ta maw ni aw tih turin a awm a. Tichuan mnf hi hei kan hriat angin by election ah heti khawp hian an tla chhe ta a. He by election hian Mizoram ah chuan 2023 General Election a keng tel lian hle mai a. Mipui hian an hnawl ta a ni lawm a ni le? Mipui hian no confidence an move khum ta a ni lawm a ni le? Ti ta ila sual tampuiin ka ring lo va. Tin, he by election an chet chhiat bakah hian kan sum dinhmun hi a chhe em em mai a. Tunah hian mi tam ber chuan Covid a lo thlen avanga harsatna tawkah an sawi thin a. Dikna chin awm mah seng, kan ram sum dinhmun ngun taka ka ngaihtuah hian Covid 19 phei hi chu lo thleng lo se langin kan Mizoram sorkar hi hei ai hian a che chhia ang, a mualpho lehzual ang tih hi ka hmuh dan a ni tlat a. A chhan chu Covid avang hian concession te, relaxation leh sum leh pai tam takin an rawn vur a, kan hmuh loh tur, kan dawn loh tur tam tak kan dawn ta a ni. Chutiang chu party dang dinhmun a lo ni a, tichuan keini zpm hi 2018 ah khan pahnihna kan ni a, AMC inthanah pahnihna kan ni leh a, by election ah pakhatna kan lo ni ta a. Hei hian Zoram hi a nghawng viau mai a, tunah chuan inthanlawm leh tura mi rinkai ber kan ni tain a lang a, kan party pawh kan pung chakin kan ngel nghet ve ta hle a ni. Chuvang chuan beiseina sang tak kan nei a, amaherawhchu politic ah chuan chetsual nei chhe te a ni a, chuvang chuan Pathian leh mipuite mitmei veng zela Tawngtai chunga fimkhur taka kan kal chho zel chuan sorkar siam chu kan inbeisei khawp mai. A lawmawm hle mai e, a lawmawm e. Tichuan Pu Du, hei zawhna pahnihna atan chuan keini out of Mizoram atanga Mizote cheng hian kan thlir dan hi a Engtia kan sawi ang aw. Hei USA ah te chuan i USA President tling tur hian pakhatna ah chuan Israel hian zu zin thin a, Israel na lo Amen leh Israel a tling te ho hi an tling fo thin mai a, chutiang bawk chuan Zainah hian eh Mizote kan Jerusalem, Zoram kan rawn thlir hian i credit hi a tha kan ti ve a, a buk hi a rit ve si a. Out of Mizoram he European lam Mizoram cheng mi nuaih tel kan ni ve a. USA ringawt ah pawh hian Zo hnahthlak hi mi sing sarih kan nia. Hetah i Australia leh New Zealand te, Denmark, Norway leh hetah Canada te zawng zawng te han chhiar chuan a mi a nuaih tir kan nia. Tah chuan i i buk a rit ve khawp mai a, kan beisei che viau a. Tah chuan kha kha ka han sawi zawr zawr duh a, tah chuan a ni leh tun i Mizoram election ah 2023 ah hian lo tling ta la, CM lo ni ta la tih hi kan thlir thap tawh mai a ni. CM Pu Duah hi lo a lo ni ta se la. Pu Dua hian kan Zoram, Mizoram hi engtin nge a khai chhuah ang? Eng angin nge hmasuan, hmasawnna hi a kalpui theih dan tur tih hi nangmah khan i tum leh duh Kai kaihhruai tum dan kha a nei i neiin kan ring tlat a, chu chu hriat kan chak a ni. Keini out of Mizoram hian Mizoramah hian CM lo ni ta la eng nge Mizoram hi eng angin nge kaihhruai i tum leh pawimawh i tih hmasak ber tih hi min han hrilh thei em aw? Zau tawk leh lian tawk leh thui tawkin min han hrilh thei em? Nia, zawhna pawimawh zet mai nia chhanna a tawi thei lo ang tih ka hlau a, amaherawhchu ngaih pawimawh ber han tih hian a ruala ngaih pawimawh in ang hi kan ngah a, mahse engin kan sawi vek thei lo ang a, pahnih vel an thlang chhuak ta ila. Pakhatna chuan kan lo sawrkar chuan kan hnapui ber tur chu corruption control hi a ni. Thank you. Hei hi a pawimawh ka ti ber a, chutah chuan corruption control tur hian mihring, mi dik, mi tha, Pathian ṭi mi chu a ṭul teh meuh va, chutiang tluka pawimawh chu system tha hi a ni. System a that loh chuan mi hi that a har a, system tha hnuaiah chuan hei kan Mizoram mite pawh foreign ah in han awm a, system tha hnuaiah A engkim mai an kalphung kha in zuk zawm a, a fel mai a. Khatiang khan system tha hi a pawimawh chuvang phawt chuan kalphung thar tih hi kan policy pui ber a kaikhawm nan kan han hmang ta kha a ni a. Chumi a system tha ah chuan a pawimawh ber ka tih chu amah mihring kha a ni phawt ta a ni. Chief Minister kha a corrupt tur a ni lo. Tui chu a hnar a fim chuan a mawng lam a fim a, a hnar a nut chuan a mawng a nu ve nghal mai tih a ni a. Chuvang chuan Chief Minister atan kan ram sum enkawl tur hian ka pu corruption-a i fihlim em tih zawhna pawh chhang tha ngam mang lo. Corruption hi sazu mai ang deuh a nia, a intawn nei hriat a har khawp a. Tih nawi vel khatiang kan chin chhung chuan a hotu pa ber a fihlim loh chuan kan ramah hian corruption a reh mai mai lo ang. Chuvang chuan Chief Minister hi a corrupt tur a ni lo phawt, chu chu a damdawi hmasa ber chu a ni. Tin, Chief Minister hian kan hriat tawh angin tu pawh lo Chief Minister se department hmui hmui sum tamna hi portfolio an la chat chat a. Kei chuanin corruption at source ka ti a ni. Man a nih hau hma hian sum sanction a han nih chiah hian a dawngtu tur kut a thlen hma hian a portfolio neitu hian percentage eng emaw zat hi chanvo a nei nghal tlat zel a ni. Chu chu a hmu tur hre lawka tender kan han tih ang chiah te hian a hluar a. Sum an lak dan hi chu ka bel tawh khawp a, ka hre chiang em em mai ni. Hei hi a pawi ka ti a, chuvang chuan keini chuan Chief Minister in portfolio a nei ve lo ang, Development portfolio hi a nei ve lo ang a, a control ang. Heng zawng zawng hi kan ram ti tawptu ang chi heng hi kan control tur a ni kan han ti leh phawt ta. Thil dang leh chuan Lok Ayukta a awm a, Lok Ayukta hi Chief Minister thlenga a corrupt chuan chhui thei tur leh action la thei tura duan a ni a. Chu chuan hmingin office neiin an awm ve a, staff tlem te an nei a, investigation ti tur pawh an nei lo a, prosecution ti tur pawh an nei lo va, engmah awmze nei lo, hlawh la ve deuh tawp an ni ka ṭawng an huat thu suh a. Chutiang dinhmunah chuan an din avangin tunah hian hlauhawm a awm lo va, corrupt duh tan chuan a awl em em mai a. Chuvangin Lok Ayukta hi tha taka function thei turin kan thuam hmet ang a, an mamawh ang ang kan pe dawn a ni. A dang leh chuan Right to Public Service Act hi kan nei a, hei hi mipuiin kan la chiang lo khawp mai a, nakinah chuan mipuiten sorkara thil application an theh luh a dilna an thlen reng reng ang hi umzui umzui a a file te chhui chhui a A va ti lawm kual ngai tawh lo tur hian thil tlangpui hi chutiang application chu chutiang case chu chutiang khatiang hun chhunga tih zawh tur a ni tih khan kan siam thlap ang a, an office bangah an tar vek dawn a ni. Tichuan i application kha i theh lut anga i hawn san vang vang ang, i um zui ngai miah tawh lo vang. Kha hun tiam chhung khan a nih tur ang ang kha a rawn ni tawh dawn a ni. Chu chu Zoram hian kan mamawh a, hei hian corruption a nuai bo nasa dawn em em a, hei hi dik taka hman hun hi a ngahhlelh awm khawp mai a. Tin, research based veka kan kal a ngai tawh, A to Z road map nei fel takin mipuite thlai kan chintir dawn a nih pawhin a chi atanga a chin dan atanga a market thlengin khatiang kawng awmsa road map chiang tak zawh tur nei sa loh kha chuanin eng project mah hi kan kalpui tur a ni tawh lo. Pu duh a ropui bang e aw e fawh keini lam hemi USA leh khami Europe ho ram hemi ram first country kan tih ho policy chiah a ni a kan bawt chak tak che a ropui lutuk aw han sawi leh rawh le kan lo ngaithla reng e. Nangni pawhin min rawn advice zel teh u thil tha zawk thutna min rawn awm a ropui engmah inthlahrung lovin thurawn min rawn pe zel ula kan duh a kan ngen chu a ni. Tin chu lovah chuan a development laiah chuan hand holding policy kan tia bana kai policy kan nei a ni. Naupang chu a tirah amahin a kal thei lo. A nu leh pa in a ban an kaih a ngai. Tichuan a nu leh pa aia tlan chak chak a nih hun a lo thleng thei. Kan mipui tam ber entir nan kan farmers te leh urban poor kan tih mai khawpuiah hian mi rethei eizawnna mumal nei lo kan lah lutuk leh kan thalai te a bikin hunhnathawktu leh khawpui chhung mi rethei leh kan thalai te hi kan ti bik deuh ang a. Kan han holding policy hmang hian an mamawh kan pe ang a, chutiang kha tiang zat kan sem ang chu kan ti dawn lo. An mamawh kha kan pe mai dawn a ni. Tichuan bul tan theiin kan siam ang a, kan banah kan kai ang a, mahnia kal thei, tlan thei, mahnia ding theiin siam kan tum a ni. Chu chu a pawimawh zual ah chuan kan duh tawk mai nge? A pu duh a ropui lutuk kha lai tak kha i Foreign keini lam hi i rawn hmu mi aw te han ti la, hei interview tu ka nia ka rawn sawi luam luam zel ang a. USA te hemi Europe Europe ram zawng zawng han tuna i sawi ki chiah kha kan kal dan a ni a. Mi awm mai mai pawisa min pe lo a nia aw, min pe miah lo aw, awm mai mai min pe lo. Kha tia kan ipte an rawn thun lo. USA pawh hei han sawi ve zawk ta ila in te ka lo lei dawn a, mi rethei ka ni a, in ka lei dawn a, min tanpui an duh, mahse min tanpui kha kha tiin pawisa min rawn pe tawp lo reng reng. Khawnge ka ka in leina man tur ka enge ka attention kha min rawn dil ve tlat mai a, Ka attention kha ka va thawh ve teuh ta mai ni, khatiang khan a ni a, tuna i sawi tak mai kut hnathawktute an ban atang kaih chhuah tih hi a ropui kha kha kan Bible nen pawh hian a inmil kan ti a, kan lo ei em em a, kha i i motto manifesto hemi MZMP atang khan kan lo thlir a, kha kha kan ei em em mai ni, a ropui kan ti kan duh em em a, kan lawm a. Mizoram pawn lama hemi European ram he ram sarih vela Mizo awm zawng zawng te hian kan rawn thlir thap a, tuna i englo kha kan enge kan Bible ina thawk lo chuan ei pawh ei suh se tih ki chiah mai kha a ni. Aw kan thawh miin a thawhna chungah chuan khatia theih tawka tanpuina ang chi kha I kalpui kha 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 a ropui kan ti a. Sem sem policy hi a tawp vat a ngai thawhrimna kan inzirtir a ngai. Kha kha USA an ti lo reng reng sem policy an ti lo reng reng an an duh ngai lo kha kha i i min ti zawm thawtu leh min ti sualtu a ni a a tu kan va rel chhiatna ni lovin khatiang kha a a tha lo reng reng a ram ti chhetu a ni a le A pathumna tan chuan kan kal zung zung a, a tawp berah khan i englo te la sawi a tawpna ah khan sawi duh teuh te kan la nei ve ve mai thei a. A pathumna tan chuan a ni leh Pu Duh hei Zoram khawvel chuan kan lo thlir vang vang che a, Mizo Zo Mizo te Jerusalem Mizoram Jerusalem a CM atan hian Kan lo hei keini European ram lam atanga Mizo awmte chuan kan lo it hliah hliah tawh che. Amah erawh chu tihian ngaihdan tam tak a awm ta a ni. Kan han sawi ho na nek nek ah hian Engatinge Pu Dua hian CM pakhat ta ding chhuak ve tura kan beisei si hian Vana pa haw lah khan khatianga mahni level pui ang chi tur kan siam ang kha nuihzatna atan siam ang chi a tih hi Pu Dua hian a fiamthu nge a innel vang nge khatiang kha a va tha chiah lo ve keini European ram lama heta Zoram Mizo tena kan awmna ramah hian keini chetna ram lamah hian hetiang hian a inti ngai lem lova mahse kan Mizoram bera kan hotu ber te ina khatiang a inti ta bar bar mai kha Pu Dua hian a va chung thlak ve nge a ngam lutuk a, a hnehsawh vang a hmusit vang a thil tih nge aw tih kha hei zawhna ah hian a awm kha kha kan zawhna lian deuh mai ah hian a awm a chutah chuan min han hrilh sak thei i nei em aw? Aw nia i thlir dan te hi inang lova USA ah mahni lawkah inthlan a awm a Trump-a te Joe Biden-a te an inbei nat zia, mimal pawh an inbei nat zia te kha kan lo hmu a, an va entawn tlak lo em ve aw kan lo ti zawk mah a. Mizoramah hi chuan kan ching lo ang reng a. Tunah hian sawi taka kha chu hmana campaign kick off dawn tuma Vanapa Hall-a kan thusawi kha a nih ka ring a. Pu Zoramthanga chungchang ka sawi kha a nih ka ring a. Umm, khami nia ka thusawi kha pakhat mah kha ka phuah chawp a awm lo va. Ama sawi ka sawi chhawn vek a nia. Dawt pakhat mah a tel lo. Ama sawi tha a nia, proof theih vek a nia. Mumang rama kal hi kan inhruai dan tur niin ka hre thei lo a ni. Mizoram hi mumang ramah kan kal nasa lutuk a, tun tumah pawh hian eng nge ni India rama state capital traffic jam awm lohna tih te, kawng chhawng tih te a sawi tur a tam lutuk. Khatiang kha kan inawi mu rei lutuk a, opposition kan nih chuan sorkar kan khalh ngil tur a ni a, a dik lo chu kan do tur a ni tih hi ka ngaihdan a ni a. Entir nan inthlan dawn laiah te Pastor te Speaker ten pulpit atangin Pathian thu an rawn sawi a, thu dik an rawn sawi a. An han ban chuan a va zpm ve tih te, zpm a rawn campaign pui a ni maw tih te hi a ri nawk a ri nawk zel a ni. An nin tumah an rawn campaign pui lo, thu dik an rawn sawi a, a hua khan awm mai a ni. Chuvang chuanin opposition kan nih chuan thil dik lo leh inkaihhruai dan dik lo, mumang ram leh zeldin thubawl lutuka ram kaihhruai hi a tha ka ti lo a. Engtin nan a budget tam zia li leu luau a liam pur pur tia zawng te a mipui kan han inzirtir te hi chu hetiang keini ang ram retheiah chuan a dik hi ka ti thei thlawt lo va. Chuvang chuan mimal erawh hi chuan tumah ka bei ngai. Mimal erawh hi chuan bei tawk nasa ber ka ni thung a. Chuvangin policy kan sawi dawn a nih chuan thu dik a nih chhung chuan a tha zawk kan thlenna tur a nih chuan huai takin kan bei zel turah ka ngai a, Pathian tih chu sual huat a ni tiin kan Bible pawh hianin min zirtir ve a. Chuvang chuan heng hi tih loh vek thei a ni lo a, amaherawhchu lo tih sual te, lo tih lutuk te, Mi rilru lo hliam viau te kan lo nei palh thei a, khatiang zawng zawngah khan ngaihdam ka dil a, mi kan lo tih nat te an awm nih chuan min ngaidam se ka duh tak zet zet a, tun hnuah erawh chuan mi rilru na thei tur lakah fimkhur zel pawh kan tum ang a, amaherawh chu ram kaihhruaina tura policy leh kan kalphung A dik lo na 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 erawh chu kan do zel tur a ni. A dik, a dik, a tha rap rep mai a. Trump-a pawn Sleepy Biden a tia lawm le, enge? Sleepy Biden ti hian mai a, enge? Thil a dik na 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 chu, ok. E, a va lawmawm ve aw hei, keini European lama Mizo te kan phur zang hawk mai le. Mai anga palh ta sela tih dawnna ang zawn kha an rawn dawn ta a ni. Chu dawnnaah chuan a hming chu sawi lo ta mai pawh ni la, New Zealand atang kan hruaitu, kan Mizo hruaitu pakhat chuan Pu Dua hi New Zealand leh heta Norway atanga kan Mizo hruaitute atanga kan an sawi zawhna awm se an tihna chu eng nge tih chuan Pu Duh hi palh tak hlauhin tuna kan beisei lo loh ang hian ih 2023 ah hian ih CM lo ni lo ta ang hlauh sela tuna Mizote min khai chhuahna leh hma min laksakna ang opposition atang hian a la thawk zel duh ang em, thei ang em an ti nih chu. Engtin nge khalai tak kha aw tek tek mai a. Na ka hrethiam e. Aw. Chuan ni 23 in than lawm leh turah hian ZPM hi lo sawrkar ta lo ila, CM pawh lo ni ta lo ila. Opposition ang talin i kal zel ang em? Nge political tang hian i bang tawh ang tihna ang deuh ah kan ngai a a dik em? A dik a dik a dik a dik. Nia. A dik taka kan sawi chuan kan kum te a lo tam ve tan ta a. Tung inthlan lo awm leh tura kan sawrkar lo chuan ka vision tih puitlinna chance hi a bo hlem tawh ang tih chu thil chiang tak niin ka hria. Amaherawhchu, amaherawhchu Pathianin min hunna apiangah khan lawm takin ka awm tho ang. Operation ah bawk pawh lo awm leh ila, lawm takin khata tang khan theihtawp ka chhuah leh tho ang a. Amaherawhchu a term leh pek nghak leh tur chuan Opposition atang chuan thil harsa tak a ni tawh dawn a. Chuvangin tun tuma Inthlan lo awm tura kan sawrkar loh chuan hemi kalphung thar mipui sawrkar kan han tiang policy keimahna kum tam tak ka lo vahvaihpui leh a mutmawh narmaw kan lo nei ve ang chi hi chu keimah mimal tan chuan tihhlawhtlinna chance chu a inherh chhuah ka ring thei tawh lo a ni. Ok. Le, hetah North Carolina a, sorry, aw, North, aw, North Carolina atanga kan u paina a rawn zawhna, kan hruaitupa pakhatna zawhna hi enge i ngaihdan aw? Pu Dua, Pu Dua tunah hian kan beisei a, kan hawp em em a, 2023 ah hian a ti. Tichuan, hetah i mnf boruak tang khan vawiin thleng kum 30 chuang meuh mai kan kal kan kal a, Electricity ah hian Mizoram ah hian tikhawpin i kan la baihvai a. Pu Duha hi CM ni ta se electricity ah hian eng angin nge hma min laksak thei ang, eng angin nge Zoram tan hian electricity ah hian sut kuak theih dan tur a nei maw tih hi min lo zawh sak teh a rawn tia hei kan hruaitu kan chairman ve pakhat a nia aw North Carolina mi aw a ngai pawimawh khawp a ka rawn zawt lawk che. Awle nia i power tel lo hi chuan tunlai khawvelah engmah a tih theih tawh lo va chuvang chuan power a intodelh hi kan ngai pawimawh hmasak tur te zinga mi a ni a tin kan project tur pawh kan select sa vek tawh a ni. Tuivai leh Tlawng leh Chhimtuipui Polodin hemi pathum project hi kan kalpui dawn a. Tin, solar power hi, solar energy hi nasa lehzualin kan kalpui dawn bawk a. Rooftop policy te nen mahni mimal chhungkua engemaw zat an lo intel todelhna tur te kan duang tel vek tawh a. Kan nei tha tawh khawp mai tunah hian sorkar tuka i tan ang u han tih mawlh mawlh thei tur hian kan nei a. Kum nga chhung chuan power a kan intodelh lohna hi tikian kan tum a ni. Kan tikian ngei ngei ang. Kum nga chhunga project pakhat pawh tihpuitlin loh hi chu Thil mak tak niin ka hria a, chuvang chuan hei kan tipuitling a. Tunah hian kan sorkar hian project lian pui pui power project pakua vel agreement sign pui a nei a, a then te chu kum riat kukua upa te a ni tawh a, kal kawng pawh la lai lo, engmah thaw la awm lo an cancel si lo va, heng zawng zawng kan cancel vek ang. A thawk thei turin an thawk ang a, an estimate kan revise sak ve dawn lo va. Tin, target date of completion a zawh hun tur hi kan pawt sei bawk lo vang. Eng emaw harsatna dangdai tak khuarel thil mihring pumpelh thei loh te a lo thleng a nih loh chuan strict takin hetah hian kan kal ang a, tin khami project a hnathawktu te kha loh theih loh ah loh chuan tumah kan transfer dawn lo. Hna a zawh thleng khan a thawk ngaiin an thawk tur a ni. Chuti a nih loh chuan thil fel lo a lo awmin chhui a buaithlak a, hei ka hun hma ania, hei ka hun hnu ania tih neuh neuh a tam thin a, responsibility a fix thei thin lo a. Chuvang chuan khanah khan transfer hi lo theih loh ah chauh loh chuan kan ti dawn tawh lo va. Tin, kan vil char char bawk ang. Tin, a bill a hi A bill a hi a hun a pek chuan rebate a awm leh nghal a. An hun tiam chhunga kan zuk pek chuan a bill aia tlem kha pek a ni thin a, lawmmanah tam tak kha min ngainam thin a ni. Chungte chu a hunah pe mai ila kan pawisa tlen kha sen kha a tlem mai dawn a, mahse hetah kan pe lo a, a penalty nen kan pe ta vak vak zel a, kha kha financial management thiam loh vang a ni a. A hnuah kan pe tho tho a pum nen. A pawi em em a hei kan kal dan a ni lak lo tawh a heng te pawh hi chinfel har a ni lo. Ok. Aw a va lo awm ve. A a pui a ropui hle mai kan var hawk hawk mai le. Le tunah chuan englo kan zawhna Hei duai hun ka rawn kan rawn hmang rei maw tawite pali vel lek zawh tur kan tia mahse hei an duh an duh kan duh am ve sia hei zainah hian Zoram mipui te Zoram khawvel ten min lo thlir thup a hei ka han sawi nawn leng e Zaina Pu Duhawma kan kawpna hi New Zealand Australia Canada USA Norway Norway Denmark Hetah Germany kha ram sarih ramriat ramkua atang aiawha Mizo intel tual atanga kan kawm a ni a. Zoram mipui chhunga cheng zawng zawng te tan pawn kan rawn leh thlir a. Pu Duha hian beiseina sang tak Zoram pawna Mizoram ten kan neih avangin tihian kan han kawm chu a ni a, chu chu mi zawnah chuan zainah hian Zoram mipuite tan pawha he Zoram pawna kan Mizo tena kan han hmuh dan leh ngaihdan vel rawn sawi zawk kan duh a, kan sawi anga tichuan chumi zawhah Pu Duha hian Mizo khawvela kan Zofate tana eng nge pawimawh a tih a hriat kan hriat atan tha a tih tih kha Min sawisak turin kan han ngen ang a, chu chuan kan hun kan ti tawp ang. Le tunah chuan kan Zofate Jerusalem Mizoram hnen atana Zoram pawn atanga Mizote zawng zawngin a kan rawn leh thlir a, kan Zoram tana a than chhohna tur leh a changkanna lam Hma lam pena a kal theihna tur zawna kan hmuh dan kan thlir dan kha party zawng pawn ni sela khang kha kan rawn sawi zawk nge aw kan thu i khaikhawmna kha kan rawn i Zoram mipui te min lo thlir sak ula khai le pakhatna chuan he European leh he USA Canada leh khang ram sarih kan rawn sawi zawng zawng a Mizo cheng tena Zoram mipui te kan rawn leh thlir dan chu Ti hian a ni. Pakhatnaah chuan, Aw Zoram mipuite u, engte kan sawi ang, ka tawngkam mawi lo ni lo sela, i i harh ve tawng u. Engati nge he sawrkhar pahnih hi an kan tling kan tling a, mahsela Mizo mipuite hawp khawp kan hmu lo, kan lungawi thei si lo va. Tah chuan Zoram mipuite u thangharh ve ila, haw u, ZMP party hi en chhin ve ila, Pu Lalduhawma hi kan va party leh kan sai a ni lo reng reng a, he Mizoram pawn lama Mizote awm hian ZMP hi kan party pawh ni lo, kan sai pawh ni lo va, Amaherawh chu Mizote hian Mizoram kan rawn thlir let thin hian Zoram mipuite indam thin lo a ni. He party pahnih mnf kan tih leh Congress ah hian damna kan hmu lo va, a tling apiangah hian kan lungawi lo zel sia. Hawh u, Mizoram mipuite hian i. Kan rilru changkanga sap kan enkawl kan entawn thiam a, European lam sap ho rilru leh an thil tih apiang hi kan entawn thiam sia, politics ah hian i entawn veng u hmiang. Engatinge sap ho hian hetianga i entir nan pakhat for example kan sawi chu USA ah Obama kan tih mihang pa hi White House a lut thei lo tura kan ngaih a ni. A lut ngai lo ang he pa hi kan ti tlat. Amah erawh chu US history ah hetiang mi dum mi hang an sal mi ngo ho mi sap ho sal mi dum pa hi White House White House ah a lut lo ang kan tih mek lai khan sap ho Republican kan tih ho tak mai khan An en chhin duh a, he midum hi usa President ah han ni chhin ta sela, usa hian enge kan an tak ang, kan zia awmpui ang, kan thatpui palh ang a, tiin an en chhin a, an ti tling ta nih kha. Chutiang bawkin tun tum election awm turah hian keini out of Mizoram a Mizo te chuan Zoram mipui te u, i harh veng u, haw nge haw u, Engatinge mnf leh Congress lawng lawngah hian hawp khawp kan hmuh lohna ah hian ih kan thlan kan thlan a, kan lungawi lohna tur kan ti kan tih tlin le. Hawh u, a thar ZMP i en chhin ve u tiin European lama kan Mizo te chuan kan rawn sawm duh cheu ni. Zoram mipui te u kan sawm cheu a, i en chhin ngam ang u. A lo tha lo nih leh kan thlang tawh lo mai ang. A lo that palh hlauh chuan Zoram te hi kan meng kawk mai dawn ni. Chumi zawn chu hetah European lama Mizo te awm te zawng zawng ina kan chenna ram theuh atanga politics zawna kan experience theuh atangin tun tuma chu chu kan rawn ngen ngawl duh cheu a, chu chu ka rawn sawi duh a. Zainah hian hei ZPM Pu Lalduhawma tangin amah hi engti zawng mahin kan sai lo, a party zawngin kan party pawh ni lo, keini chu neutral kan ni, ram dang mi, foreign mi kan ni, foreign a cheng ho Mizo te kan ni, mahse foreign ah awm sek sek ila Mizoram hi kan Jerusalem a nih tlat avangin Mizoram Mizoram a chet that chuan Zoram pawna Mizo zawng zawng te hi kan nghawng a chhah a, a sek a, kan hawi sang a, kan hlim em em kan lawm a. Zoram in chet chhiat chuan pawn lama Mizo te hi kan ngui bur mai ni. Chuvangin kan rawn thlir thap a, Zainah hian Aw Zoram mipuite u tiin Mizoram pawna European lama Mizo chengte zawng zawng hian hawh u ZMP i en chhin veng u hmiang a lo that palh tak hlovin tih hi kan insawmna kan beisei ber chu a ni a, Zoram pawn lama Mizote zawng zawngin chu chu Zoram mipuite a chhunga vote vote nei zawng zawng te kha keini chu vote vote kan nei lo amaherawh chu vote nei lo mai la keini out of Mizoram a European a Mizo cheng zawng zawng a nuaih tel te hian ZMP hi en chhin kan duh tawh kan vote vek a ni a buh ka rik a ni a tla tha a ni tun tumah pawh hei Serchhip ah hetiang hian Lalpan a chawi mawi tawh a hei hian nasa takin 2023 ah hian i nasa takin kawng a suin kan hria a, chumi zawn avangin tun tumah hian European lama Mizo chengte zawng zawng nuaih thum li lai bai hian i kawm ang u tia zainah hian question questions pathum li te lek hmangin kan rawn zawt a, tuna kan sawi tum tak kan hmalak enge kan kan rilru put tak zawk zawk erawh chu hawh u 2023 ah tawi chuan a thar party thar hruaitu thar hian kan Zoram hi min hruai ve ta sela i en chhin ngam ang veng u hmiang sap ho i copy veng u hmiang thil dang zawng zawng ah chuan sap ho kan copy ngam vek a mahse ngatinge politics politics ah hian kan copy ngam loh. USA te hi politics ah i copy vek u hmiang aw Zoram tiin kan rawn sawm duh cheu a, aw Obama mi ngo ho ina an vote tlawp thawk na chhan Republican ho ina Democrat Obama an va vote ngam na chhan kha en chhin an duh a ni. Chutiang bawkin tun next election rawn kal turah hian. ZMP hi kan en chhin ngam tawh tur a ni. Aw Zoram kan en chhin ang. A lo fuh tak a nih chuan a tha dawn em mai, a fuh loh tak a nih pawn ngai awh tho ni mai a. He mnf leh Congress ah hawp khawp kan hmu lo reng a, mnf leh Congress kha kan sawisel miah lo a nia, Mizoram pawn lam Mizo te kan sawisel lo reng reng lo. Amaherawh chu anmahni ngawr ngawr tia thlan chhawk thlan chhawk hian hawp khawp kan hmuh loh zia chu ti hi a ni a, chuvangin a thar Pu Duhawma party ZMP hi i en chhin ang u hmiang tiin kan insawm a nih chu, chu chu a ni a, a kan sawi teuh mai, chu chu kan rilru lian ber a ni. He European lama Mizo nuaih tel awm hian chu chu kan rilru put lian ber a ni. I en chhin ang u tih ringawt mai hi engat nge Zoram mipuite hian an en chhin ngam loh tih hi hei kan rilru ah a lian tawl tuk a, Zainah chu chu kan sawi chak ber a, he European Mizo zawng zawng aiawh in ka thiam ang tawk thiam lo ang deuh tawngkam thiam lo deuh in ka rawn sawi ve duh a ni, Zoram mipuite min lo hre rawh se. Chu chu kan sawi duh em em a ni a, tichuan le a tawp ber atan Pu Lalduhawma kan ZMP mla zahawm tak hian kan Mizo aw zpm aw sorry aw zpm kan zpm mla zahawm tak hian Zoram khawvel zawng zawng atan hian Eng nge kan hriat tur atan pawimawh tih deuh te sawi tur a neih takin a duh ang tawk a sei a, min hrilh turin leh Zoram hmathlir atana kan beisei tur ang chi te sawi tur a nei em? Chu chu kan han sawm a, kan han request ang a, chu chu kan hun tawpna ber ni rawh se. Hun kan hmang rei khawp mai a, a hlu hle mai, time is money. I hun hlut lutuk min han pe hi kan lawm tak mai a, chuvangin zain a tawp ber tan kan rawn request che le, kan Zoram khawvel tan kan hriat tur pawimawh i tih zawng zawng rawn sawi rawh le. Lawm e. Hei Juda ho, Jews ho kan en chuan Israel ram pawnah tak tak an awm a, Jews diaspora hi an ni a. Chu mite enkawltu tur bik chu ministry hran an nei a ni. Tin, India ram pawh hian hei India mi chu kan thahnem a, khawvel hmun tinah a nuai tel awmna kan ngah em em a. Central-ah khuan minister pakhat chu Indians diaspora Foreign a Indian awmte ngaihsak tu tur an ni a ni. Chutiang chuan keini Mizo te pawh ti hian kan lo awm dar ve nasa tam mai a tunah chuan Covid 19 a lo awm a kan han inhruai hawn khan kan lo dai dar ve tawh zia kha a takin kan han chiang leh zual a, a lawmawm khawp mai a, khawvel hi kan dai dar ve ta a ni. Chutah chuan kan eizawnna kawngah te harsatna te Kan tawk a, bumna tawk te an awm a, then chu haw leh thei ta lo te an awm a. China atang phei kha chuan mi pakua kan han la chhuak a, a khir khawp mai a, dan lo a lut kha lo ni sia, an tanna hun pawh kha hriat chhuah kha har khawp mai a, tiang chuanin kan la chhuak thei hram a. Tikhanin tunah hian Zoram pawna an zohnahthlak awm zawng zawng te Enkawltu tur ngaihsaktu tur hi Minister pakhat hi a awm ve a ngai ka ti a. A department ang em em chuan din a ngaih ka ring lo, mar chu cell a awm ve anga Minister changtu bik mawhphurtu bik a awm ve a ngai a, chu chu kan tih turah kan ngai ta ila. Tin, i sawi dik deuh mai chu Mizoramah hian A pa pahnih ringawt mai hnuaiah hianin kum sawmli dawn vel khan lo awm ta a, a ngai leh a ngai ringawt mai hi chu khati chhung khan Mizoram ina Chief Minister pahnih kan hrawn chhung hian USA ah chuan President tam tak in nei hman tawh a ni. Nia. A rei berin kum riat a ni mai a, a bak chu mi thar zel. USA ngaihdan kha patlingin kum riat chhung ram a enkawl tawh chuan a ngaih pawimawh zawng zawng chu a ti zo tawh tur a ngaih a ni. Tin, a la ti zo lo a nih chuan i ni leh tlak a ni tawh lo tih dah a ni tih kha kan principle a nih kan ring a. Chuvang chuan change hi a mamawh ber te zingah khawvelah hian kan ni a, in rawn appeal pui kha ka lawm khawp a. Tin, kan thuchah duh chu tun tum by election atang hian Zoram hian zir tur kan nei a, Serchhip bial khi role model a tling tak zet a ni. Entawn tlak a ni a, ka chhuang tak zet zet a. Hit atang khian kan kal leh zel tura kan chhawm tur a awm ta a. Pakhatna chuan sem policy engah man ngai lo. Therhlo khatiang anga inthlem leh khatiang khan a thawk phak lo an rilruah an kalsan a ni. Hei hi kan chhawm zel tur a ni. Inthlan lehah pawh vote lei tuma vak duk duk te pawhin a a sawt lo em mai an tih theih khawp turin Serchhip hi Zoram bial dang hian entawn se tih hi ka duh em em a ni. A dawn leh chuan flag tar tam te, poster te, banner te khatiang ang chi thu tak awm si lo a phawvuak a mi rilru neh tumna kha tun tumah khianin paithlakin a awm a ni. Flag uar tih leh khatiang ang a uar apiang kha an che chhia maw tih mai turin an awm a. Hei hian sum a ti hek a, a tul bawk lo va. Kan MPF ten ti lo tur pawhin min ngen a. Chuvang chuan hun kal zelah pawh hetiang flag uar, poster uar kan han ti ang chi heng hi tlem te hi awm sela a tawk a, ching lo zui lang ka duh bawk a. Tin, mimal inbeihna kei phei chu keimah min sawi chhe turin ni khat a cheng sang bik loin mi rawih te pawh an nei hial a, awmzia a nei lo a ni. Mimala inbeih vak vak hian awmzia a nei lo. Mimal insawichhiatna hi i kalsan ang u tih kha kan zir leh tur a niin ka hria a. Tin, a cross party in Party a an hming a chuanna kher khan mi in an vote loh tun tumah hianin an chhungril ah khan neutrality an maintain a ni. Enge ni party kawr va hlip chuang si lo khan an thinlung kha a neutral thei a, an chhia leh tha hriatna leh dik nia an hriatna ah khanin an vote tlat a ni. An party affiliation khan an chhia leh tha hriatna kha a hneh lo a ni. Chuvang chuan neutral ngaih chhungrila neutral taka tha ber tur nia kan hriat ngaihtuahna hi hetiang pu hi Mizorama kan tam po leh a tha ang. Party hi chu a buaipui pawlin kan buaipui ang, mipui tam ber hi neutral ni sela, neutral an tamna apianga kan ram a kal dik ang tih hi ka rin dan a ni a. Chu chu a va dik ve aw a. Chu nangni pawh neutral takin pawn atangin thil in rawn thlir a, politic tuinu khan a ti buai ve lo chu ni. A ti a hrim hrim hei USA mipui nawlpui hi kan ni vek reng reng a maw neutrality kha. Keini chu ka inghahna ber a mipui ka inghahna ber chu min hruaitu tur te hian enge an manifesto An thu an ding em, a dik em, a tha em tih kha mimal theuhin kan zir a, tha kan tihna zawt khan kan vote ve ni mai a. A tha tak. A tawp ber kan sawi duh chu, kan zir atana ka duh chu leader pawimawhna hi a ni. America President kan vai hriat a, a cabinet te chu Kei pawn hriat ka nei mang lo reng reng. Chutiang zelin ram dang te pawh maw, India ramah pawh Pu Modi-a chu naupang lamin kan hria a, a cabinet te kan hre leh tawh mang lo. Hruaitu hi a pawimawh ta a ni. Hruaitu ber hi a pawimawh a, helai mla zingah, minister zingah mi tha pui pui pawh mahsela an leader in an zuk tlat loh chuan an tha thei miah lo. Ram hmasa ah zu zawrh A tih tlat chuanin Minister zinga Kohhran upa te pawh khanin Yes sir an ti tlat, an dal thei lo. Control ah pawh pu berin Umm a hek rawh u a tih chuan Kohhran upa rual te kha min hek tu zinga tel ve leh mai. Khatiang khan sem han tih te pawh hi tha ti lo an tam a ni. Dik chiah chuanin mahse pu berina sem a policy chhung chuanin an sawi mawi mai. Khatiang khan tun tumah keimah case-ah pawh hianin min hektu 12 te leh ka chung thureltu kan Speaker ngei pawh hi an mimal duh danin an kal lo tih hi ka chiang em em a ni. Ka lainat em em a ni. Khami a nih avang khan tunah ka lai thu kha thiam zawk nih kan inchuhna te, Dik zawk nih kan inchuhna te chu Pathianin ro a rel tawh a. Serchhip mipuiin thutlukna an siam a an chingfel tawh a, sawi sawi hi tul ka ti tawh bawk a. Hei rilru na leh hrawm deuh kan lo aw ni pawhin inngaidam tawn ila, thawhrimna nena kan ram siam tur hian hma la ila, chutah chuan tunge kan leader an tih hi thlir thiam ila, kan biala lo ding mla candidate kha tha vak lo pawh ni se a awmna party a leader a fuh chuan kha leader kha a CM theihna tur khan kha candidate kha kan vote a ngai tlat. He lai pa tha tak pawh kha ih lo tling pawh ni se a Chief Minister tur a fel tlat loh kha chuan ram a tha dawn chuang lo a ni mimal khan engmah a control thei dawn chuang lo. Chuvang chuanin a Chief Minister tur a leader tura kha a that loh chuan ani pawh kha vote lo ve mai nachang kan hriat hi a ngai ta a. Mi tha i vote ang u ti ringawt hian kan inzirtir thin a, a tawk lo. Mi tha ni bawk, awmna party dik bawk, leader tha bawk kha kan zawn hram hram a ngai a, hei hi a nachang kan hriat loh deuh mai i la ni hriin ka hria a, chumi awareness pawh chu kan nei chho tual tualin ka ring a. Pathian hian kan ram hi min rawn kan tawh dawn ni hian ka hria a, a ka zin kawng te ka ngaihtuah bum bo a, mahse engtik ni emaw atan Pathian hian training min pe niin ka hria a, vawiin thleng hian tiang hian hianin hriselna tha te min pe a, kan la awm ve a, chuvang chuan kan ramah hian a kalphung thara ro kan rel hun dikna te, taimakna te, thawhrimna te nen van malsawmna tawng baw tak tak tura he ram zimte mihring tlem te chenna hi huphurh miah lo va, a ni pawhin ni se engmah an ni chuang lo ang tih ang Setana thlemna leh beidawnna hi e nuai chhia a, Pathian chakna nen chuan kan thei ang tih rin nen hma lam thlir theuh turin kan inchah duh a ni. A Inchungah ka lawm lawmawm khawp mai hle hetiang mai. hun ka sawi sawi avangin. Khai le, eng pawh ni sela a sawi kan phur tlang a hei keini heta European ram sarih atanga Mizo cheng tho hian kan support em em motto a kan rawn keimahni chenna ram theuh hi a lo ni vek sia chu mi tanga ka Pu Duha hian hei hi a rawn hmu mi aw te kan ti mai mai kan sawi ho nah maw a ropui kan ti em em chu Kut hnathawktu a thawhna chungah a ban kan kai chhuak i tih intiam hi engtin ka sawi thiam lo. Kha kha kan duh em em mai ni. Kan duh em em mai a, mi a thawhna chungah benefit an a hmu tur a ni tih kha maw? A thawhna chungah khan in kha mi support tura in tih mi awm mai mai pawisa va pek ni lo. A thawhna chungah khan chu chu ram changkang te zawng zawng kan lo kal dan leh kan experience vek a nih vang khan chu chu Pu Dua hian Zoram a khai chhuak thei dawn nih hi tih rinna kan neih theuh vangin kan han support liai liai che a, hei Mizoram pawn lam atang chuan heta European ram sarih ram changkang khawvel ram changkang ram sarih atang chuan beiseina sang tak zet PM ah khan kan rawn nei a ni tih kha a tawp ber tan kan sawi theih chu ni sela a lawmawm hle mai zain a Pu Duh kha i hun hlu tak min rawn pe a, heta khawvel ram changkang zawng zawng Mizo te chenna khawvelin min thlir thap a, hei tunah pawh entu hi a sang tel an awm a, ka chhiar seng lo vang a, an zawhna mimal tin zawhna chu inzawh chi ni tawh lo ang a, Keimahni Mizo khawvel, hetah European Mizo khawvela kan sawi hona atanga zawhna palite chiah kha ka rawn keng chhuak dek dek ngam a, tah chuan i hun lu tak sengin ti hian min rawn chhan sak a, kan lawp khawp mai, a ropui khawp mai, beiseina nen kan lo thlir dawn nia kum 2003 kha aw tih kha ni sela a lawmawm ve. Le. Awle. Okay, a ni leh duh tawk ang aw kha. Khatin a. Ah.